Emily Lola thah thu He thawnthu ziaktu hi Jane Austen niin Mizo tawnga lettu hi Kawla Renthlei a ni. Miss London leh Miss World runners up ni mek Emily Lola-i chu Kohhran rawngbawltu Pastor pakhatin pawngsuala a that zui nghal a ni. Mahse, pawngsuala that zuitu chu Scotland Yard Police ten an man chhuak thei lawk lo va. Chuvang chuan Lola-i thlarau chuan mitthi khaw lam pan thei lawk lovin Police te chu thil awm dan hrilh turin a luh khung a, mahse an inhrilh thei ngang lo va. Mi chi hrang hrang hnenah a inlar thin a, a thih atanga chawlhkar khat aia rei mah mihringte zingah hian a khawsa a, a tawpah ama chanchin lehkhabua ziah tum mektu nen an intawng fuh a. Chuta tang chuan Scotland Yard Police te chuan misual chu an man chhuah theih phah ta a ni. Police ten Misual an man chhuah hnuah chuan Lola-i chuan lungmuang takin mitthi khaw lam chu a pan ta a ni. Lola-i chu a ding a, Ka lawm e, he leilung khawvel hi kumkhua atan ka bai bai nawn leh a ni, a ti a, thawk leh khatah a ral ta daih a. Emily Lola-i thah thu bung khatna. Pi Jane, chuti a nih chuan kan inhmachhawn fo a ngai dawn a nih chu, tih aw ka han hre thut chu ka phu zawk a, mi rawn betu chu hmuh tumin ka hawi vel ruai a. Ka lehkhabu ziahna leh chhiarna pindanah ka thu a, Emily Lola-i thih chungchang leh a thlarau inlar thin miten an sawi huai huai thin chu ka ngaihtuah nep nep a. Heng hun lai hian Emily Lola-i chanchin hi lehkhabu ah ziak a buatsaih tumin ka bei mek a ni a. Mi chi hrang hrang hnen atanga Lola-i chungchang chu ka han khawnkhawm te kan en dik vel mek a ni. Chutianga ka ngaihtuah a ka en dik mek lai chuan rin loh takin aw hi ka hre ta thut mai a. A tirah chuan Lola-i aw a nih ka ring chiah lo va, ka beng chhe ri mai mai niin ka ring deuh zawk a. Hemi hma chawlhkar khat lai liam ta ah hian Emily Lola-i chu ama inchhungah ngei misual pakhatin a puang sual hrep a, a that zui leh nghal a. A thattu chuan Lola-i chu ama in awk hlum anga lantir tumin khum khuhna puan nem chi hi a zial hlum a, chu chuan Lola-i nghawng chu nghet deuhin a hreng a, a hmawr lehlam chu tukverh thir khamah a suih a, a kalsan ta daih a ni awm e. Chumi avang chuan mi reng rengin Lola-i chu amah a in awk hlum ah an ngai vek a ni. A thihhlima doctor ten an en dik chuan puangsual a ni ngei tih chu an finfiah thei a, vawi hnih lai pawl a nih pawh an sawi thei a ni. Mahse a thih dan erawh chu an hre chiang tlat lo. A taksa hmun dang an en dik lem lo bawk a, an hre lo reng reng a ni. A nghawnga puan insuih an hmuh avang khan mahnia in awk hlum angah an ngai ve ta mai niin a lang. A thih hlimchhawn atangin Lola i thlarau chu awm ngaihna hre lovin London-a Rafas an tih veng chhung leh a chheh velah chuan chawlhkar khat chhung chhun leh zan a vei tawn sek mai a ni. Mi chi hrang hrangin an lo hmuhin an lo be thin a, thi tawh ngei nia an hriat, thlanah pawh an phum tawh ngei Chutia a hmel an lo hmu thin leh thenkhatin an lo be thin chu mite mak tih leh sawi huai huai a ni ta a. Mit ngeia hmutute sawi dan chuan a dam lai hmel ang chiah khan an hmu thin a ni awm e. A thiankawm thin nula thenkhat leh tlangval thenkhat te pawhin an bulah a rawn thut ve thin thu an sawi te chu chutih lai hun chuan London khawpui chhung mite titi tui ber a ni hial a. Chutih hun lai leh a hnu lam zelah pawh Lola-i chu engtianga thah nge a nih tih leh a thattu chu tunge a nih tih hriat tumin Scotland Yard Police te chuan an chhui reng a, mahse engmah hriat chhuah an la nei rih lo. Chutih lai hun vel chuan a ni kei pawhin Lola-i thih dan chiah hriat chian theih a nih lohna leh a thlarau inlar thin chu lehkhabu a siam tumin ka lo inngaihtuah nasa hle a. Ziah chhuah dan tur tlangpui pawh ka zam vek tawh a, tin, a thlarau lo hmu a lo betute pawh ka kawm bawk a, an thil hriat ang ang te chu ka khawn khawm thin a ni. Lehkhabu buatsaih ka tum tak tak lai chuan alawm ka pindan chhunga mahni chauha kawng inkhar khuma ka awm laiin aw hi ka hriat tak ni. Tu aw nge tih chu hre lo mah ila, tunlaia an sawi huai huai Lola-i thlahrang an tih thin hi a ni mai awm mang e tihna rilru ka nei a. Chumi rilru pu chung chuan Lola-i hmel hmuh mai inringin ka pindan chhung kil tin chu ngun takin ka en a, mahse tumah ka hmu lo. Ka pen hum lai chu dawhkanah chuan ka dah a, ka ding a. Ka lehkhabu tiankhawmna hnung lam en tumin ka pen phei dawn a, chutih lai tak chuan a hma aia chiang zawk leh ring leh zawk hian, Jane, keimah ka nia, ka chanchin ziah i tum chuan thu chiang tak i hriat hmasak a ngai ang. Chuti a nih chuan kan inhmachhawn fo a tul dawn a ni, a rawn ti leh ta thut mai a. Aw chu ka hnung lam atanga lo chhuak a ni a, ka hriat avangin ka hnung lam chu ka hawi vat a, mahse tumah ka hmu tlat lo. Ka inher rem a, ka hma zawn boruak chu mit khap miah lovin ka en deuh vang vang a. Lola-i chu a hring a hranin ka hmu ve ngei dawn niin ka inhria a, hmuh ngei ka inring tlat a, mahse minute nga emaw vel lai ka en hnu pawhin ka la hmu chuang lo. Chutah ka hmaa ding ang chiah hian Jane inhmatawna inbiak nge i duh, boruak atanga rawn biak mai che hi tiin min zawt leh ta a. Chu veleh kei chuan inhmatawn ngatin le thutthlengah hian thu la inhmatawnin i inkawm ang hmiang ka ti a, ka thutna chair pakhat chu ka hung tha a, tah hian thu rawh khai ka ti leh a, mahse thu nghal mai lovin A hring a hrana inlan mai lovin, Tunge ka nih rin dan i nei em? tiin min rawn zawt leh phawt a. Kei chuan, Emily Lola i ni lawm ni? Nangmah lo chu rin ka nei lo, ka ti a. Ani chuan, I ti dik e, Lola i ngei ka ni alawm. Miten dik lo tak takin ka chanchin an sawi thin a. Nang pawhin mite ka atanga thu chiang lo i hriat I khawnkhawm te chu lehkhabu a buatsaih i tum bawk a, chuvang chuan thu chiang tak i hriat ka duh avangin ka lo kal a ni. Nang chauh hi ka chanchin chhinchhiah tumtu awm chhun i ni a, ka lawm khawp mai. Thu chiang kuang lo i chhuah ka hlauh avangin thu dik tak rawn hrilh che ka duh a ni. Awle, i bulah ka thu ang a, i duh duh min zawt dawn nia, a ti a. Ka chair hun that sakah chuan a hring a hranin a thu ta nghal a. Emily Lola-i chu kum 18 mi, nula hmeltha leh pian thiam tak, hleitling zet zawt, mitmeng mawi tak, sa inphut mawi tak, ngaihno bei zet mai a ni a. Ka hmuh vawikhatna a nih avang nge ni, ka hmu hmeltha em em a, ka nula hmuh tawhah chuan a la hmeltha berin ka hria. A hmel a hlim sar mai a, nula kawm nuam tak a ni ang tih ka hre thei mai a. Mitthi tawh thlarau a ni tih hre reng chung siin ka ngaina nghal em em ringawt mai a. Kei aiin kum 20 vel laiin naupang mah se, ka mi duh zawng tak ka hmu ta ni maiin ka inhria. A thut fel hnu chuan Lola-i chuan, Engtin nge rawn panna chang che ka hriat tih i ngaihtuah maithei. Ka chanchin hriat tuma mi i kawm lai tein in bulah ka lo awm ve reng thin asin. Mi chi hrang hrang, ka chhungte, ka thian kawm bik deuh te, doctor te, police te i biak lai leh an bula i thut chilh lai tein ka lo thu ve reng thin a. I thu zawh leh an chhanna che pawh ka hre reng thin a. Mahse, an thusawi hmun thum a then a, hmun khat chauh a dik a, a bak chu an rin dan leh ngaihdan mai mai a ni thin. Ka dam lai khan i lehkhabu ziak thenkhat, Persuasion tih bu te, Mansfield Park tih bu te ka lo chhiar ve nasa thin a, lehkhabu hming thang tham ziak thintu ngeiin a ka chanchin ziak i tum hi ka lawm khawp asin a han ti a. I chanchin ziak ka tum hi rem i ti chiah em? tiin ka han zawt a, ani chuan, Rem ti e, ka rem ti khawp mai, mahse thu dik tak chauh zel i ziak tur a ni. Min pawngsual dan leh min thah dan dik tak ka hrilh ve ang chia, ka hrilh ang chiah chiah chein i ziak chhuak dawn nia, tichuan police te pawhin misual chu an man chhuak thei mai ang, a ti a. Pawngsualtu che leh thattu che chu I mi hriat zawng a ni em? tiin ka zawt a, ani chuan, Tun hma chuan hre ngai lo ve, ka hmu ngai bawk hek lo, mahse ka thih hnuah tu nge a nih, khawia che nge a nih ka hre ta chauh a ni, a ti a. Engtin nge i thih hnuah i hriat theih? ka ti a. Ani chuan, Min thah a, ka thlarauvin ka taksa a chhuahsan chiah khan. Tunge a nih, khawia cheng nge a nih hriat tumin kan in atanga a chhuak ta chu ka zui a, a kalna apiangah ka kal zel a. Tah chuan a hming leh a chenna chu ka hre ta a ni, a ti a. London-a cheng a ni ve em ni? ka lo ti vat a. Ni lo, Edinburgh lama cheng a ni, a ti a. Edinburgh lam lam i va thleng a ni maw? Ke in em ni i kal? ka ti a. Ani chuan, A ni bawk a, ka mizui pa chu motor-a a chuan leh a bulah ka chuang a. Rel-a a chuan pawhin rel-ah chuan a bulah ka chuang ve leh mai a, ke-a a kal leh a bulah zel ka kal bawk a. Min pawngsualtu leh min thattu chu tunge a nih, khawia che nge a nih ka hriat hma chu kalsan ka tum lo reng reng a ni, a ti a. Tichuan a hming leh a chenna chu i hre ta a maw? ka ti a. Aw, chiang taka ka hriat hnuah London lamah ka kirsan leh ta a ni. Kan in ka thlen leh lai chuan ka ruang chu doctor ten an lo en dik mek a, mahni in awk hlum angin an sawi ta mai a. Thu dik tak ka han hrilh pawhin ka tawng an hre der mai si lo va, engmah ka hrilh thei lo a ni. Tuman ka awm ve tih reng reng an hre lo, a ti a. In in chu engtin nge i thlen leh ka ti a. Ani chuan boruakah a tlanin ka tlan mawle a ti a. Mitthi khaw lam i pan nghal lo vem ni ka tih leh chuan ani chuanin ka la pan thei rih lo va, ka la hman bawk lo a ni. Ka thih chhan dik tak an hriat hma leh min pawngsual a min that zuitu chu tunge a nih an hriat hma chu mitthi khaw lama kal ka la tum rih lo a ni a ti a. Chu lei mite zingah i la awm ve reng rih a ni maw? ka ti a. Ani chuan, Aw, Police ten min thattu an man chhuah hunah lei mite ram hi kalsanin mitthi khaw lam ka pan chauh ang, a ti a. Kei hian nangmah pawngsualtu che leh thattu che chu ka lo hrilh mai dawn em ni ang? Nge lehkhabu te ka siam hmasa te te phawt dawn ka ti a. Ani chuan ka hnen atanga thu dik i hriat chu i duh leh ka nu leh pa i hrilh anga an nin police te chu an hrilh leh chhawng mai dawn a nia a ti a. Kei chuanin pawngsualtu che leh thattu che chu Edinburgh lamah chuan a la awm reng ang em? ka ti a. Ani chuan aw awm reng ang. Amah chu tuman an ringhlel lo va, rinhlelh ngaihna pawh an hre lo vang. Kohhran pakhatah mi tangkai tak niin rawngbawlna pawimawh tak a chelh bawk a. London-ah pawh min thah hnuah vawi hnih lai a lo kal leh tawh a ni. Kum 35 mi vel nupui nei tawh, fa pawh pahnih nei a ni a, tlangval tha lai ang mai a la ni. Sorkar hna pawh a thawk a, leiman leh chhiah khawn lama hnathawk a ni. A hmel atang ringawt chuan pa rilru tha leh thil tha lo ngaihtuah ngai lo mi ni awm tak a niin a lang a, mite pawhin an fak ve hle a ni. Chu pa ngei chu min pawngsual ta, min thattu chu a ni. Nakin lawkah chuan a la mual phovin a la hmingchhe nasa mai dawn a ni, a ti a. Engtin nge a rawn hriat che a, a rawn pan che? tiin ka zawt a. Ani chuan, Hei, i mi hmuh ang hian nula chhe zawk zawk chu ka ni lo va. London khawpui chhungah pawh hian nula hmel tha bera sawi ve hat hat ka niin ka hming hre lo pawh hi an awm mang lo vang. London nula hmel tha thlannaah pawh pakhatna ka ni ve a, Miss World thlannaah pawh runners up ka ni ve hial a ni, a tih lai chuan ka lo pawhchah sak a. Ka hre leh e, ka hre chiang ve khawp che. I hming hi chu ka hriatna a rei tawh. I hmel erawh chu tun hi ka hmuh vawi khatna a ni. I hming na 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 chu ka hre khawp mai. Kan awmna veng a kil khawr deuh va, chu lovah lehkhabu ziak mi ka ni a, ka leng chhuak ngai zen zen lo va, chuvang chuan i hmel ka hmu ngai lo a ni, a lo ti a. Ani chuan min la hmu ve ngai lo chu a mak deuh mang e. Ni e, London khawpui hi a zau va, inhmuh pawh a har viau reng a ni. Tichuan, chutiang chuan ka hming hi a che palar ve zek a, min hre lo a ram pawh hi an awm mang lo va. Min pawngsual a, min thattu pawh hian min lo hre ve hle niin a lang a, min hria chauh ni lovin min lo hmu fo thin bawk a ni ngei ang. London-a a lo kal chang hian min hmu thin ang a, min lo it thin a ni ve ang. Chutiang rilru chu a put avang chuan min pawngsual ta a ni ang, a ti a. Chu chiah chu a nih chu, i hmelthatna in a zial a a nih ngei chu. Mahse, engati nge a thah kher che ni le? ka ti a. Ani chuan a mualphona leh hmingchhiatna tur thup bo hlen theih a inring a ni mai alawm. Min thah loh chuan ka sawi chhuak ngei dawn a, Ka sawi chhuah si chuan police ten an man dawn miau hek. Chu chu a hriat reng avangin engmah sawi chhuak thei lo tura min dah that a duh a ni mai, a ti a. Ka hrethiam ta. Kohhranah te mi tangkai leh mi pawhina an fak em em thin a nih avangin a tan chuan mualpho leh hmingchhiat chu ngam awm loh tak tur a ni reng a ni. Chuvang chuan a that che a nih chiah chu. Mahse, a tum ang chu a ni dawn lo chiang hle mai si a, ka lo ti a. Ani chuan, Ni e, thudik i puan chhuah hun chuan an man chhuak rang teh ang chu. Eng pawh ni se, a hming leh a chenna hmun chu ka hrilh chiang ang chia. Ka nu leh ka pa i lo hrilh hmasa ber dawn nia, a ti a. Amah pawngsuala thattu hming leh chenna hmun chu min hrilh a. Ka notebook ah ka lo chhinchhiah a, ka chhinchhiah zawh chuan amah bawk chuan ka nu leh pa hnenah chuan hei hi ka chah duh bawk a ni, min pawngsual a min thattu hi ngaidam mai lo sela, a mi tihchhiat man pound mak ta duai thum aia tlem lo dil chhuak ngei ngei rawh se, chu chu police leh court ah theh lut rawh se, ka chungchanga court rorelna a fel hma chu Lei mite zingah hian ka la tal rih dawn a ni, a ti a. I nu leh pa chu ka lo hrilh ang e. Mahse, engati nge lei rama chen rih reng kher i la tum? I thlarau khawvel chunga roreltu in a remti dawn em ni? ka ti a. Ani chuan, Chu zawng, ka chhang mai thei lo che. Engpawh ni se, min pawngsual a min thattu chu an man a, an hrem hma loh chu ka awm rih a tul tlat, a ti ringawt a. Engtin nge i khawsak a, khawiah te nge i thut chawlh thin, chenna hmun deuh te i nei em? ka ti a. Ani chuan, Keima khum ngeiah te ka mu thin a, a chang chuan ka ruang an phumna thlan chhungah te ka mu mai thin a, a chang chuan ka thiannu te inah te ka riak mai bawk thin, kan inah ka cheng tam deuh ber, a ti a. London khawpui dung leh vangah i vak vel thin a ni ber mai maw? ka ti a. Ani chuan, Ni deuh mai e, Kan veng Rafa Scott leh a chheh vel hnaiah ka tei deuh ber a, ka thiante hi ka kawm thin a, mahse anni lah chuan ka kawm tih an hre si lo. An chaw ei lai te hian an bulah ka ding reng thin a, chaw ei tura min sawmna chang lah an hre der si lo, hrilhhai tak hian ka awm leh ringawt thin a. Khawlaia an bula ka kal leh min ngaihsak si lo va, thian dangte nen hlim em emin an nui leh ham ham ringawt thin a, min be ve duh lah hi an awm der si lo. Ka tan chuan London khawpui hi hmun khawhar leh lungtilengtu mai a ni zo ta, mahse ka la thlahlel ve si a, ka kalsan thei rih si lo. Ka thian kawm ngeih em em thin te khan min hre duh rih si lo, hrehawm ka ti thei em em thin asin, a ti a. Ni ngawt mai, a hrehawm khawp ang, tisa leh thlarau chu a inkawp rem thei tawh si lo va, a tih ngaihna tak a awm lo a ni ber e. A nih, vanram lamah i kal angem? ka ti a, ani chuan, Ka hre lo le, mitthi khuaah ka han kal phawt ang a, chumi hnuah chuan ka awm dan tur chu a hriat theih chauhin ka ring, a ti a. Engati nge i kal dawn leh dawn loh i hriat theih lova, leia i dam laiin Isua Krista chu i lal leh chhandamtu atan i pawm ve lo em ni? Tu pawh amah pawmtu apiang vanramah hruai an ni zel tih Bible-in min hrilh si a, ka ti a. Lola chuan, Kristian tha tak ka ni ve a, inkhawm pawh ka thlahthlam ngai lova, Kohhranah pawh ka inhmang ve thin viau. Bible pawh ka chhiar ve fo va, Pathian thu pawh ka hre ve viau a ni. Mahse, ka pian thar leh thar loh ka hre chiah lo va. Chuvang chuan vanramah ka kal dawn nge dawn lo tih ka hre mai thei lo a ni. Mitthi khua ka thlen hunah ka hre thei chauhin ka ring, a ti a. Vanram luh chu i inring ngam chiah lo a ni maw? ka han ti a. Lola-i chuan, Ka inring ngam chiah lo a ni. Mitthi khuaah ka thleng phawt ang a, vanramah i lut thei e. An tih chuan ka lut ang a, i thei lo ve an tih chuan ka lut lo mai dawn a ni. Ka rin dan chuan vanrama min luh tir ve mai chu ka beisei deuh. A chhan chu chuti lutukin ka dam lai khan thil tha lo leh sual lam ka ti ve vak lo va, inngaihna sual pawh ka ti lo va, mite ka relin ka sawi chhe lo va, mi chungah rilru chhia ka pu ngai lo va, ka theih ang tawkin nun dan tha leh thianghlim ka zawm ve a. Thil tha lo lak atangin ka inveng tha a, tawngtai leh Pathian thu ngaihthlak te ka peih ve em em thin a, hetiang a nih avang hian min khawngaih ve hram ka ring deuh ringawt a ni, a ti a. Kan felna leh thatna neih ve te hian Pathian hnenah min thlen dawn lo va, Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu atan kan pawm chauhin Pathian hnen kan thleng dawn a ni. Amah Lal Isua pawh khan, Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, tu pawh keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo, a ti a. Lal Isua ring lo va, Lal leh Chhandamtu atana pawm lotu chu chhandam an ni lo vang a, vanramah an lut lo vang. Ruk kan ruk loh avang te, tual kan thah loh avang te, inngaihna suala kan tluk loh avang te, mi chunga thil tha kan tih avang te, kan tawngtai leh Bible chhiar avang tein chhandam kan ni mai lo vang. Chhandam nihna chu Lal Isua rin mai chauh hi a ni, ka ti a. Lola i chuan, Eng pawh ni se kei chu ka chiang lo hrim hrim a, a nih tur ang a ni zo tawh a. Chuvangin ka dinhmun tur chu eng pawh ni se ka chan tur chu ka chang mai turah ka ngai a ni, a ti a. Chu lam chu sawi tawh lo mai ila. A nih pawngsual i tawh dan te, thah i nih dan te, London khawpui chhung i fan dan te chu mi han hrilh teh le. Tape recorder hi ka ti nung ang a, i thusawi chu ka lo thun char char ang e, kim chang takin sawi la, lehkhabu a buatsaih ka tum avangin a chip chiar thei ang berin ka duh a ni, ka ti ta a. Lola i chuan a chip chiar a sawi dawn chuan hun a rei lutuk dawn a, sawi pawh ka sawi peih lovang, a tlangpui zawr zawr tawi kim takin ka sawi zawk ang e, khaile lo inring rawh le, ka han sawi nghal ang e, a ti a, tape recorder chu A lam hawiin ka hung tha a, ka ti nung a, Khaile, ka ti fel e, ka ti a. Lola-i chuan a chanchin chu a han sawi ta malh malh a. A sawi chhung chuan tape recorder-ah chuan thun tho mah ila, amah chu ngun takin ka lo en a, ka lo ngaithla kar a, ngaihnawm ka ti hle mai. Darkar khat deuh thaw a sawi hnu chuan a duh tawk ta a. Tape recorder chu ka ti hlum a, cassette chu ka la chhuak a. A panga lehkha inbel ziak lo awl laiah chuan Emily Lola's Ghost, Its Rape and Murder, Emily Lola-i thlarauin pawngsual leh thah a nih dan a puanna tih hi ka ziak a. Ka thil pawimawh bik dahna dawhkan pawh dawh pakhatah chuan ka dah tha ta a, Lola-i chu ka en a. I thusawi ngaihnawm tak chu miten an lo chhiar hun chuan ngaihnawm an ti ve hle ang le ka ti a, Lola i chuan, Tunah hian lehkhabu atan i buatsaih nghal mai dawn em ni? a ti a, Aw, buatsaih nghal mai ang, i lo luh hma khan ziah tan ka lo tum tawh a, mahse ka lo ziak hman ang tih ka hlau leh hnuhnawh khawp mai, i sawi dan leh mite sawi dan a inang lo nasa a. Mite sawi ka hriat angin lo ziak hmanin lo chhuah hman ni ila chuan dawt ka sawi nasa hle a ni ang a, lehkhabu pawh chu dawt lehkhabu a ni ngawt dawn a lo nih chu ka ti a. Lola-i chuan, Awle, thu dik tak i hre ta a, ka kalsan rih tawh ang che. A tul hunah kan inhmu leh thin dawn a nia. Min hmuh duh phawt chuan i pen humna lam kut zungpui kha hriavin chhun thi zeuh la, tichuan i liak ang a, Lola ka hmu duh che ti la ka lo kal vat mai ang a ti a, engmah sawi leh tawh lovin thawk leh khatah a ral nghal ta mai a. Awle, khati chin kha bung khatna a ni a, khawngaih takin lo subscribe la, lo share ve la, comment lamah te i ngaihdan te rawn sawi ve la, a bung dawt leh kan rawn upload pawp pawp dawn a ni. Min lo ngaihthlak sak ve avangin lawmthu kan sawi e.